pura ta sai ro bana ni chan hi midang nang khel vem ka khoi lo wa ke hian ka khel maya rin thu deuh te kan soi rin thu lo deuh te tun tu ma point rin thu deuh tho ma se ni nge lang to chiang mai nia ka khriat ka kan tak lang do na chumi kan soi fi ma chon hemi athu soi hi lo ngai thapot da ati chiang le zo lo me okay ani maya kan terms and condition po kha adla tam lu tuk lawa project monitor anti don chuan project ka kha monitor mai tur ni om takania ni masila aya poimo jok a system kha kan monitor zo don lo kan monitor tel don lo chuan ke chuan in project ringot kan monitor kha chuan kan beidong sign ka ringa a system te po kha kan monitor tel hi chu kala ringa kha a thei don lo ni kha chuan okay ani maya kan om tu lo kha chuan a tu lo ni kha kan om lo kan om in om zian nei lo kha chuan khamini ni khan chua san le khan ni maya sarkara po kan om to lawa sarkara om te chuan hlo te kha kan lo la be se ya hlo te kha min la chel ding ve a OSD om chung pon hlo te kha kan la be se ve sia te khan kan la om ta tu la chuan in thakata cheng khat kan hlo chuain pension hlo sarkari min la pethova kha rong bol na missionary ril rupua kal kha kan du ve tak tak ani helai pura ta sai ro thu soi hi chiang ta view mai a caption hi kan chiang lo nga caption chin hu ve thei che donga ka screen record an ka te dang tel lawa ma se uruk do ben kan chiang nge pura ta sai ro hiam project monitoring committee an lak lu nia thu soya project monitor mai ni ro apoi mobile system monitor ka thei don lo chuan okay ani mai kan ma tul lo ni chuan a tul lo ni khan kan om lo mai anga kan om min om zia nei lo chuan khamini la khan chu san le ni mai tin ro soi lo ka engineer pura ta sai ro hian project tha nei tu kan system monitor tel kha adu chu ni beka ZPM thil tum pa sari khai khom na ram ro wel na pathian lal kam ton tin ti kha ti puitlin pui tak du laing pu du le a hotan lo ram ti ta chi do ni beka tin caption hin ron siama a caption ron siam tu hi an lam pang sai da ni ti kan kha thiam theoma theyanga ama chu helaya thil lang chiang ta chu system monitor du ni pura ta sai ro hian ka soi ni ro wa to na han kan ngai tha zo chi a amai ro chu anruat na hi project monitor tu ta nan tia project monitoring committee a secretary an ruata project kha an monitor dona system monitor ne dam lovin chu ta chon chiang te chu pura da hianin project ba ka kha ai lu zo ka system akal phung control te la kha du maya thil tha du wanga niang thi ta po khriat thei thawa kha chu ka ba dem lua lova chu ta chuanin social media thil post atang tele contract modan sun changa thil post sun changa te po system a zo kha siam thada kan du ta mai ni chu ta chuan kan so ka line nen ain mil do lo de ta ni na langa helai a hianin comment thren khata ni du mel de wati chu kan sianga system monitor hi chu apo sang dewani mi pui than te thunei na ang adu ve ni chuan MLA ate ding ta se mi puin kan du zong lo ni chuan kan thlang ting mai anga tin democracy chuan mi pui ten system change kan du chuan general election a kan du zong kan vote ling mai thwena on tia adik view mai pura ta sai ro hian system thla ka duwa kal phung thla ka duwa ma ko chu a om na hmun hi kal phung thla theina po wa ni rovin project om to sa an tho dan chumi na that lo han ena han thlak nang lam tu an da sia a thil du le om na hmun he ain mil thei thot lo ta ani ti kha lang chiang te maya chu wang chon helai hianin atran zong lai atran lo zong a han sei vak po tum chuang lawa om zia chu kan thil duin ang lawa ni e in thren mai ang o tiang deuh kha ani ta mai ka khia pakhatin kalphung thlak dang lam adu thil kalphung ama ko chu asom tu te le alalu te hi alalu tu te hianin kalphung thlak theina powa thut lengan thut tir lawa kalphung ne lavin khami kalphung om to san hnuaya na om project om khami lo control lo ena lo endik tu anga anda sia chulai te chu thlen khachuan mani kuang lo no kan ti te pon an soi theinga ngatinge mani kuang lo no kan ti ri ngon na chan om zia di khan a fel fine ka ringa thil tha ti du piang hi mani kuang lo no kan ningon an ni ringot bek lawa ento nan kenin to po youtube kan nia kan do kan ti chuak pop pa mani kuang lo no te in ti wak tai la kan do te chu kan ti chuak ve thei tho mai ani po so ka siam thadna na du chu po sin ati ve thei tho long pon ti mai thea ama ka zom je zo den a position zo so ka in nam thoi la lai project monitoring committee a secretary ani na zona tanga han thlir sakhan project monitor ta lo khan system a monitor du na lai zo ka kha mani kuang lo no kan ti na ang chun ta system thla ka du chuan ale peka
MLA te hanin candidate ta se chu ta chu mi puin kan thlang tlinga nga kalphung thlak thei tur khan po wa ha nei chho thei tu nga ngai tai la chu tiang zong chu chuan thlir tai la adam de ome hetiang khopa chiang zo ram ta na thil tha du ZPM aw hla te puitlin tum tu dik tak ani chung hian in ZPM roilu tu khian khuwa mu tir thei lo chowa engni hlei lo hian om huna kanui zate ten lo ti ve nga la angon te le lampang side ani mo me pui than vini ve hot lovin system monitor tum tlat chu a over thak ve deuh lo ma le tu chom politics ke ve lo ta se ti te khami thil pani lai te kha thil ni phung chu alo ni ta ni project monitor tu ga ti khan system monitor tum ta antonan pokhe da chang te te puman zo la chu chuan an du in a system kha monitor to min lo soi selin opposition lampang side to tong khan lo be pon ta se an ni na le an din muna tong na om vio mai thil thati dunya ama ka chu da side lo chu hei tun chu ka thil soi hi hei mi a le lampang side to tong an ban na chan nia lang ti khan ka thu pu ya chuan ama ka chu da side lo chu system monitor te chu adu ve a theyang kha ti ve thei tho mai ama ka chu an ni na din mun lo chel me ka kha project monitor tu nia system monitor tu ni lovin chulai zo ka chuan a ni na tanga ati lo tur nia lang zo ati ta ka chuan an thak thleng ta mai ni khana langa an thak thleng ta ka wang khan ZPM kha an dik ta an tha ta ka ti na chu ani chuang lawa ka sayom je chuan in thil ni phung ko sei ni chu rel ko hi koilom to thina ZPM rel ko pu ga na ngai tha te MNF ga na ngai tha te kan ni thuna wang hian thil hi soi fia vio po hen dong song fu lo hi atam zo hen ni la tho zel mai enga tinge ati ga khan an som na khi pom lo mai omania project monitor tu som na ani lo zok system lo monitor tum kha chu fu lo ni ti hi comment hi tam te em mai ni la hian nga tinge an ban chan ti kha chiang ta vio ni chulai chonin ani lo zok system lo monitor tum kha fu lo ni khi an ban tir khan ZPM po hi enge mo an zia de ga ti mana ma se he ke non hian an na lo tu khoya tum tlat atin ani hi mole banom takani hi mole atna tha takin thok phot sira chumi nuwa achok tu ten an thok thavio mai he mi mai ne lo hianin khamin hum khana chok tu te khan thok thavio mai he mi mai ne lo system thleng po hian monitor tu pona thadon hi ya te po an ti ve mai theisin ai nga ma ti lo tu zok a lo ve tla ta lo ti tla ta hi a ban chan chu ni na lang ta na kan tia a chiang ta vi min ga he to minister da thanun vek alo tu mani deuh ber lo mo system thleng monitor don chuan minister le CSI pon a thu zo don ti na sin ti te ni u khre ta puman zola purwa ta zoram kho war te hian a le ga tanga thuai lewin political party thardin ta sela me puiten kan ngam chuan kan zuianga kan vote ling mai ka ring ram khoi to tan kan du tak ani chuan political party thardin te se mi thai chin sam phun dan le tha an lak dan tuyan pek dan adik lo ti mai lovin thai chi an ma ni ngein tu ve ta se kan ngam chuan mi puin kan zui mai ang chu he pa hen a kon komena kan ram hi khwala tu tha wang so ka khalngil tu be hi tiang lovem ni sang ka den kon tia so ka khalngil te chu thi theiom tak kan khalngil thei hlom si lawa kan phun hlom ani hi mole abul han tan thajok te se on tia ani na ta ka chuanin so ka khalngil kan han ti hianin MNF phun lai pon congress sun lai pon thei ba to kin kan soi sel kan au theng kha chu mo kan au wa ti khan chanchim bulama te auto kal lama te chu tiang chuan an tina sa ama ko chu so ka lai thak thei na hun hi chu vote thla khuna chu ni churai te chu pui mo lai ne ya chu wang chuan chu mi ta na impo se vek chu ang ho ka lo soi tam teu I do tok tiang kan thu pui tong kan peng thui deuh ta ngati nge an ban ring hon ta chan ti khan ke ma chu na chiang ta veo mai official ta kan soi fia na om lo pon ni se a chan ka zong mu ta in ga khia lai khon huwa mi zong zong khret no pon ni mai thei do tok tiang